thil ti sual hote po a hun tak le kong dik taka siam that ani wat lo chuan nun pum pui kong dik lo min zo tir tu ani thei ma se chu thil ti sual ngai chia tho chu fing tak le om zenei taka ma chon ani chuan nun pum pui min kai hruai tu zirlai thatak ani thei thung ani abik takin no pan lai chuan enge dik lo hriat thiam vek thei ani lo fawa thu soi pakhat lek awangte nungchang pakhat lek le thutluk na pakhat chau awangte in kan nun kal zel tura ngong thui tak anei thei ani zirtir tu chuan hremna chau apek chuan hun engemaw chen chu thu oi le fel takin anom mai thei ma se zirtir tu chuan a zirlai te chu an ma ni hriat thiam na nen in siam thatna hun rem chang ape ani chuan mipui tling le beltlak taka a chhuah zawk thei ani voina kan thon thuron soi tur hi chutiang lam hoi ril ru hne thei tak thon thu ani don ani zirtir tu pakhatin tu ma hriat lawa thutluk na asiam awanga zirlai malam hun athlak danglam dan chanchin ani he thon thu hi midang te ngai dam na chungchang chawani lo mani thil ti amo phurna lak ngam na lo ti sual to atanga in zirna le mipui tling le rin tlak zawk ni na lam ani khopui lian vak lo pakhata sikul pakhata pol ruk zirlai ten exam an nei meka hol lian ve taka chuan uluk takin an exam chuan beya exam zoa minute nga cholpe kan ni an chol lok hun azo chuan class chuan tran le ngala chuti lai tak chuan mi panau pang pakhat chu ron ding chuaka sar kasana ka muzo mi lo mai sanaman tau takania cholma kha chuan kabula ala om ma se tu na chuan a bo dai to atia zirtir tu chu ton hriat nga tak ani classroom chua san tu ma anom lo ti le pon lama tangin tu ma an lut lo ani ti a hria chuti ni chuan sana chu room chunga ala om ti na ania class chunga mi tu emo chuan an kol ti na ni zirtir tu chuan classroom kong khar chu a khar tir ngal ta a sana la tu no pangdin hun chu a thalo hle an man chua hlauna awangin amangang hle ani nang le keipo adin huna ding ta ila chutiang woka hlauna le tension chu kan nei ve nge yang chu no pang chu aril ru a ha tak zet aril ru in min man chuak ani chuan kanun hi ka ti top nge yang engtin nge ruk ru tia mi in min hriat to nuwa ka mel kalan tir le ngam tong hetiang hian angai to non onona engwangin nge hetiang thil hi ka ti in zirtir tu chuan thil danglam tak atita a zirlai zong te chu romolin an mit tuam vek turin atia ti chuan room om zong ipte le bek vel chu a check chuak veka zirlai pakhat ipte a chuan sana chu a muta ani ma se makdeu mai chu sana a mu thu a soi chuak mi alo ngoi rengin sana chu la a ati bo tu bek chunga chuan ada lut ta ani zirtir tu chuan an mit tuam chu a phel tira sanaru tu no pang chuan makati le man chua lo ani a ring lo hrim an zirtir tu ngil nei na chuan a hne hle a amit tu yat la hial ani a maloka mani nun na lak tu na hial nei no pang khan nun thazok mang le turin beiseina anei thar le ta ani aril ru chung rila pathianin hunrem chang dang min pele ta tun tuma chuan thil dik le thil tha tin kanun ka mang to ang ati kumtam takaliam ta chu no pang chu a thokrim hle a atopa chuan sumdong hlotling tak alo ni ta ni nikhat chu ale khalo zir na thina program lian taka khwal lian atan an soma a hmun a thlen chuan a professor hlui omna lam chu apan ngala za takin professor ke chu khoi pa in zoite hian kapu min la hria em kum som vel kalta a classroom a sanarutu izirlai no pangkhakani khamitruma min hum himna awangin voin hian hetiang din hmuna kadin thei pha ani khamini khan mi zong ma a min phormual phauta la chu tuna hian mu tur kom to lawang khovel ka chhuah san dei tong atia chuta professor chuan ka fapa sanalatu khanang ma ini ti ka reng leine atia
อันนี้จวนมักติเจเทียนเอเกอมเซียซาร์อีกุดเงยคานกะอิบเตอจังอินสนาคาอิละชวกันนีอติยะจุตา Professor จวนซิรไลดารวอนปาจวนคามินีคานนังมานีอังบกินเกยปอินกะมิดกะตวมเวทาวนีสนาบาวคาหมูเลดเลกะดูอะจุติรวลจวนซิรไลนาวปังตู้มาคาฮวดเอโรกะดูเลาตูเบรินเงสนาคารูติเชียดคากะดูเลารูปนัสวลคาตีบาวกะดูอะมาเซมีดังชิงนุนตีเชียตาออมเอโรกะพัลละวะนี่อติยะจูทัวเชียดจวนอมิกตุยะตะซอยะดิกตักจวนกันนี้ตินุนาเฮียนมีดังเตดิกเหลานะซองอินกันบวยเฝ้าทีนนูเลป้าอูนาวเทียนเตมอเทนอมเตโปอันติสวลกันเชลุรเซลมาเซตเลมเตตัลไงดำนริลรูกันนายามีติสวลจานเร่งอายาอันชัดนลำกันไงตัวโจกอันนี้จวนเขาเวลนวมโจกกันเสียมเงยังติสวลในเฮียนมาลำหุ่นตัวชิลเครเราจูกันทิลติสวลกันมาชนดานจวนกันมาลำหุ่นตัวชิลทุยโจกอันนี้เชมนะนัตักจวนเหล่านาเสียมทายะเชียดเทียมในรถจวนอินทลากดังลำนะเสียมทงมีจงมาอินตีมัวลเผานะจวนมีชิงนุนอติเชียงิลในนาเอโรจวนนุนเสียมทาร์เลทายะนี่จิรตีร์ตุดิกตักจวนมีสวลันจงไงเลามีดังเตมาโซนทายนะตูร์กงอันดับจอกทีนมีชิงะนวลสวดลวินอันทิลตีสวลจอกอันนวลสวดทีนเฮชิงนุนจิรลาฮิเชเรงอังเจมินที่ลันตีดิกเหลาปลินเดมงาลริงอสุอันนินเสียมชัดเลนานหุ่นเปรออาชันจูข้องไงนัดเชเตอันโดนวางเจ้าปนนุนดิกจอกรินอมนะเลเราปุยนัดเล็งปอยอันในผาไทยอันนี้เฮกันทนทุตอยเตฮีอีเราเอ็นเวนอีจวนอีเรา subscribe อินอีเรา share เวดอนเดียกะโลเม